ole tu coba chuan kan ram political dan le tuna ram khover ani to khover ram boi nuai kar hian bible nen hen kum kaina umem le bible a lo seisa nen hian engin kum kaina ti an soi fiana le han chui zauna nei to da chan chu kai ba hi kha tiang lam ka khera chan chu bible theology zel lai ka ni ve wangin kha tianga hun nung tuna kan ram da le bible doctrine of the last thing bible hun then da kha tia hun lo thleng tu then da kha tiang nen kan tlem in kum kaina awomem nge an in kum kai vak chong lo ti kha an chui zauna le an soi fiana kan nei le ni ama severa chuan bible songa hian nge ti chuan rapture ti hioma chu rapture ti chu kamani mi zo tonga an soi don chuan ring tu lak chau ti khani mai ring tu lak chau ti kha oma ma se mi tam takin hemi luna kan ram nge ot ko handang dang pon ring lo tu hian lo chuan chuan ring lo lam ka soi dum khani chong lo in chu an bani ngai dan khani mai ka soi zia chu bible hian a dan anga dan anga an soi hi do mani rapture ti hi bible hian oma hemi rapture ti a hian nge ti don isua in bithiang lim ring tu de lak chau mi hun tu yu manan khit lo hun tu kan ta chuan eng nge soi lo kar hun a nai chuan in boina au manga ram de raman dawnga nam tin anin dawnga u nau an dawnga khuya lenga linga lira ni nanga i khan asoi sa tak ni bible hian asoi hi kan an ngan en chiang le dik taka step by step kan han chui ani chuan tuna bible asoi hi athleng me ani dik pek ni la athleng deuh vek to ang verin rapture a ron thleng mi thiang him lo ring tu lak chau a hat thleng don khan he tiang hi athleng don ti bible alo khit sa tak yuan kun chen dan te the fear of the last thing kun lo kar tu bible asoi lok na abi kun chen da te la kan han lo ni rapture zo chuan engi omang ti chuan sari har sakna ti kha ya sari har sakna dona rapture kan ring tu ala chau dak dona ata kan sari har sakna khan engi don ti chuan an chi khai an dia tu so engi chuan zau som ho pa ho luna sakot kan di sakor hian khover hi a op lo ni rem na de bon na athleng don ngai lo te chu atai sakor kan di kha sakot tak tak ani lo he dia tha dok sakot ni la lai ka soi zia chu ha lai kha sakor an di kha ding nge soi don ti chuan hiro ti thei tak pakhat ram pum ma rem na le mon na thlen thei tu khoba hiro ti thei bi pakhat ani kalai sakor kan di kha chuang sakor a up dona sakorin a up lai khan enge thlengang ti chuan luna Israel ia kan soi pau na hian nam than an dia hian alai Jerusalem hi luna hian city da ala ni lo tin soi ala nia ma se khami ku na chuan sari har sanna an thleng don huna chuan an city da ala ni do luna hian Jerusalem hi city da ni tu in an bot sai to bible hi a rem da te step by step ne ko vi kan han khat kin ni chuan in an na tam ta ne ya ta kan engi umang ti chuan ta kan Jerusalem shut khenga engi an dang ti chuan sakor lim an da ta kan sakor lim dia kan bi khing lim nge eng ram sa nge lim ti ka chu ta kan soi ya tok kan dum la sir lem mi lem pakhat en dang in soi mai la ta kan eng ting nge ti chuan su mi lem chuan eng ti ma kha ka zo apiang ko vera mun tin a ram tin zo apiang a chang thei ka to su mi lim chuan kan nau bang lai chuan kha i ka thir ma kha kan na ya makan i lut a chan chu kha thianga mi lim thir zot thei soi zot thei kan ring lo ni ti chuan kan nau bang lai chuan enge ti chuan kan khit na te hi ala sang lo wa phone te kan lamang lo wa
mà sẽ tú khu nạ chuan khát hiền ha athleng theyang hi ngày da tổ mà cả bộ con ngay đồ chân chu tuna ka soi tum ber ka mi sakor lim an da khan eng kim a khe ve kang hi an soi hi huna chuan on ai chang kang engi ai hon chu ai hi engi thil eng kim a khe ve ka ti ang deuh khani a mi sakor chunga kan computer technology that chang kang kan ta do na chu ai angin thil kim zo piang a chang thei do ni huna hian an soi hi ai ang ai tha zo hi ro khe thei thau si siam chu an da tum huna hin ai hi ngai thona ai hin ani hi ran ki ma khe vek lo ka ti ang khani mai huna hi Jerusalem an da tu sakor lim chunga khan ka ti ang kha ani do ni chuan khami zo huna khan kar le engi ti Armageddon in dau pui ye honum don kum si hak chunga tu engi chuan Armageddon in dau na pui hian tu na kan ram nen he khai kin zia hi kha min lo khet sakuna Bible le khove ti tu na khove dan le Bible ti kan khai kin zia Armageddon ti a chuan engi ti chuan an in dawang ta Armageddon ti hek ngai trong an lap da khani me maya in dau pui ani ma ta in dau pui a khan tu na dan ram nen hian anin diren hun hunga khala in dau pui a khan engi silai pok e kirve an bangem ye kan Bible kan da silai par bang thiam tak ye be Bible tu ye na thil ti ai na mei ka ye ka tu a oma in dau an ma se ka sen de kan nuclear tu na nuclear kan pok tang tang i an bang don nge don la han chui zau na han ne don an san chu ta kan nuclear tu na hian ral thop chang ka tak tak ya an soi nuclear ania nuclear ram din an nei tum tak ni ram tin an nei tuma nuclear nei lo ram chu hiam thuang deu le eng lo im jong u pon alo soi do im jong u pon I think es soi chu nuclear nei lo ram chu USA angam chu tak ni la soi a soi ta pe nuclear ka in beng na ka thom thak an yan nei thei tu khan an tum na sa ka ni ram tin an nei an tum dak nuclear nei tam ber hi ka han soi do na du nei hian Russia hian ya Russia hi nuclear nei tam ber ni a hi na United States America ma se Donald Trump kan tu nai loka a soya kham nuclear hi ama nei tam so angin le agal pom nei tha so angin Russia ai agal pom nei tha so khu de interview a kan a hat soya ka ta kan nuclear ai agal pom tha so a nei khu de a han soya agal pom tha tak soi chu lo tu ni ma se em e han soi lang zok kha anei agal pom tha de u de nei tu ma in chu chiam kha ta kan Bible chu a chuan Armageddon in dau na Bible chu in dau na nang khe a tel si lo an man huam pa na kan bom nuclear be phuk ti ke be rong si lo Bible hian claim te hun hi anang lo a ziak lang lo mai mai in don nge khalai de kha kan chui pia kan chi em ngai chu wangin khalaya nuclear ral thuop ta mai nei tuma khove pum an trum eng bang nge Bible hian an man lo hi Asia lang Bible han khat yang ka mang don nge don lo hi che lo wa chu Armageddon in dau pui han don ti kha Bible chunga don ziani ti chuan ka soi du per chu tu na chuan thiam na de sanga drone kem de tam le drone hi in dau pui hian drone hian tuang na sa drone chang kang tak he chu ka ram din in drone hi a se sang te ri hin da hau tu su nge ka soi du drone ti be mang dong nge don la Bible chunga hian drone nen hi bo ma thak nge be lo Bible hian a ziak lang lo mai nge thì khăn này là các channel thì lâu subscribe lá lâu like lá các tiếng lắm các hành sấy phiệt dễ luôn Bible nên thế anh bị lém thì anh bị lướt lục các tiếng cầm mà sẽ mình subscribe nóว่าmình lâu lâu ngay thằng lâu đi xuống thì khai thấy luôn rồi thì khai lâu cái đồn nhé